Ole tuntuma chuan romance series Love Start from Marriage ti kha intler hobe thungdon tiang atira inneina a motor palia chuan afanu apasal tur hnena lo kai thla in apa chuan zen mini chu thataka omtur shilin an chung kwa ti ming chezonga chelo turin a shil boka ti chuan afanu ku chu apasal tur ku ta hlanta a ma se apasal tur changzian a mai khuna han phel cha chu zen mini chu a phujeng khermai a una nu bel pa alo ni ringa a mani lo langin zen mini una nu sara I chu a roi hle a abula chupa chuan engwanga roi wangi ani azota a chana a mani thil thleng lo lang le in sara I chuan a bel pa ungale a thianu su su imudon lai phokin su su I chuan anin hmangai thu a shilta a chungvel a sha chuan abula chupa chuan chanpe tuma ma se sara I chuan nolin roi tak chungin akal kwal vela ama iro chu room pakhat atanga mi pakhatin ron ban thudin chupa chuan engwanga zu in wakngi ani zot le a ma se sara I chuan engtin ma achang lawin khoma akwai thutaringota chupa chu tudang ni lawin a unaw nu pasal hwal alom ni reng mai atuka sara I chu changjia khoma lo mu rengin thil thendan chu adu lo hle a asha lo hlana chwaru katuma ma se achwa don lai takin changji achwan rondangin chhuak lo turin ashila ama iro chu chhuak luite thobin in awa ho chu anu le pa te chuan a unaw nu minin pasal nei adula awanga atlan bo thu an lo shila in nei nan darkar ni cha om to boxi nen an lo mang ang hle a hanti top ngot la chu an tan amol pho thlak boxi a chu mai ba ka apa li company chuan chet lam apan meka changjia pa company puina tel lo chuan ba an nga donin jela po atan pha thei hial e ngala chu wang chuan ti nge na dang a om ngel lawa sia in anu chuan a una nu mini ai o mai tura shilin mini an mu ma chu alo nei mai ngai don ta ma se sara I chuan alo du zong lo an ina akir le kher po chu a in chir ta hle a ma se apa chuan an company atlak chha chuan an waya an torvek tur thu a shila du thlan tur dang nei talo ta chuan arem ti tange nge a heta tang hian atira ron langkha mini nilovin a phir puinu sara I ani ti kan she theita ani a hnuwa sara I chu a thianu in a unaw nu ai o turin alo se meka a thianu chuan thlamwanin mini an hmu vele engkim a that le wat mai tur tho ashila sara I chuan hmu zo lo ta se engtin nge niang ti ina zot le ta ani chuan changjia chu nei tlang mai tur ashilin a hmel thatna le a ho sakna awanga anon pumpui anom ting tur tho ashila chumi zo atira kan hmu ang khan changjia chu pasalatan anei ta a ama iro chu changje ero chuan a shashang ho lo thung zan lo thlen chuan sara I chu zam hle a unaw nu pasal tur bula omreng chu dikin a she thei hlol lo loi that zan man pui lo dan tur kong dap ta roin a hnu re lo te a changjia chu ron luta sara I chuan dot lo shilin a period thu lo soya changjia chuan chhosan le in a hnu re lo te a pe che sang sang nen aron let le a anu pui thar chu angai to ve hle mai ndanga milar pakhatan komna lo langin jini chu me chemhel thave tak ni in changjia bel no hlui an nge nge a chuta chuan reporter pakhat hian engwanga changjia ne na in then nge an zota ma se ani chuan engtin ma chang lo a hnuwa changjia chu a office a omlai lo lang le in anu pui chu biak han tuma ma se abitlang thei reng reng lo chu zona tumta a thingpui dor pakhata sara I chu lo omin su su I chuan unga ne na anin lei che na she thiam turin alo shila chuti lai tak chuan changjia chu ron lutin sara I chu mini ti in ron kowa chumi a sha chuan su su I chuan sara in a unaw nu ai o ti sha in man tangkai atumta ani atuka social media lama jini chuan changjia nun ron zia vel aron pholang ta che maya anin then chana po changjia wanga pu vika chung thilvel changjia na hmu chuan jini hmu nge tumin kong atoka a thil the dar te chu topsan turin ashila ma se ani chuan enga ma ngai lovin akal sana sara I chu ina omin social media a pasal le jini mudon live video hmu chhuakin jini vekina a the dar aloni a commenta changjia nu pui chu anlo sei che chiam boka chu chuan atilung oilo hle mai changjia alo hovele alo chho chal ngala ma se changjia chuan jini nen engma in somna an nei to lo thu shilin
phubalak na atana a pholan ani mai thu ashila sarai chu thinrim tak anga omin chuba ka hona hun tha a hmu arin lo awangin anin lama ho santa a in ava thlen chuan mi ni an hmule hmula obazot ngala apa chuan police in anzon mek thu alo shila annuwa changjia chuan assistant chu kovin jini anlo sponsor na zongsong chu ti top sak bek turin ashila mase reilotia jini mangang chuan ngai dam dilin ti top sak lo turin aron ngena athil ti de chu a hmangai wang chawati ani thu ashil boka mase changjia chuan a hmangai ve lo thu shilin nupui anei to awanga ti boy adu to lo thu ashil ta a amai ro chu jini chu alabe dong du holo chumi tlai chuan changjia chuan sara I hne na ngai dam dil nan ke ka lei saka atuka sara I chu leng chhuakin park te atloa ma se chu ta po chuan mi in lo chainom na in apasal chu then turin an lo aw ela wani thlak takin changjia na kal tur chuan ron mu fu in aron chanta ani hun alo kal zela sara I chuan apasalin ahmangai zia mu in a hre chiang til tila zan kha chu sara I le a thanu chu roi devin konga an kal bulo lawa an ma a su su I chu alo ding rana sara I chu watnain apal tholoya a phone thlau chu aruka laksakin pasal hausatak ane awanga nun hlim tak aman bi ka wangin a thik hle a pasalin a then theidan tur alo ro man be char char alo ni a sara I chu arui to hle a an chen pa chon ron mu in mun hima shwaya tuma ma se chu chu changjia chon lo mu in ruk bo atum emoti in abathnik ta thwaya sara I chu a shwai hole ta a atuka sara I ron har chuan akor thlak ani ti sha in changjia hne na ati ani le ni lo azota ani chuan o ti in alo changbe le maya alung oi lo lek lek mana ma se enga ti vak ngai lavin angoi liam vele tamaya akal ma chuan changjia chuan anupui chu thilpek pe in ruilu tok to lo turin ashila a chwa sanjuya na a tholai chuan jini lo lutin zanja e ho turin aron soma ma se changjia chuan alo du lo amai ro chu jini chuan turluin anupui thanu ina anin nei anan hman lo awanga in hmu na rem chang anga a soi hnu chuan changjia po in thiam lavin zanja e ho chu arem ti tangengi a chumi tlai chuan changjia le anupui chu jini somna avakalin su su e sara I thanu anin nei nang hman telautia jinin a soi chu alo ombe a jini te pani chuan sara I ni na dik tak pholan saktumin su su I chuan sara I number chu a khola ma se a phone chu arita ho lo mai ahma in a phone le au naw nu phone alo thlak thleng to wang alo ni a changjia chuan chutia anupui dik lo taka an pu awang chuan alom lo hle a an pani chuan an chuak zuya amai ro chu changjia ngei po in anupui chu a ring hlel tarum rumai a chan po a phir pui a hmu khat em wang alo ni a atuka changjia chuan sara I chu a company head designer ata na ruatin chu chu jinin alo thik hle a an cholai chuan changjia le anupui chu coffee in don turin an chhuaka changjian coffee ado hlanin sara I chu abel pahlui nen anin tong ta hlola sara I chuan mi ni ani thu ashila ma se abel pahlui chuan alo hre chang hle mai asar ni tinen lam alo hre thlap si blackmail ngalin apasal bula soi chu adu lo chuan sum enge musat ape ka ngai thu ashila sara I po chuan apasalin ani na dik tak ashiat adu lo awangin poisa chu pe ka tiam ta a tlaya anno pa a an hodon chuan hlalung len thlak deuh aron ria changjia chuan ala siam ti sara I chu azota ani chuan chu tiang hla angai thlak lo thu in alo changa chuta che chuan changjia chuan anupuin abumani ti asheta a chan po mi ni kha chuan hlalung len thlak deuh deuh angai thlak thin thu a shilwangani a amai ro chu changjia chuan a chho chal ngam lo oi harsa ati hle bok ani bara ruidewa om chu assistant chuan ron ngai venin hopui atumlai chuan jini ron langin hotel hnai waya ria tir mai turin aron shila ti chuan hotel pakhata changjia chu mutirin a assistantin room a chwasan vele jini chu in phel sok sokin abula mu ve ngala in lama ve thong chuan sara I chuan zanja tui hnai tak a pasaltan alo wa saya ma se alo ho theita si lo chu amu chanta a atuka changjia le jini mudon lai thalak chu social media adar le tawaka chumi a hmu chuan sara I chuan mak ati in alom lo hle a changjia po thinrim hle in jini contract chu ti top sakturin assistant chu thu api ngala sara I a hna thona a jinin ron mu in
changjian ani na dik tak a hria tawh thu a rawn hrila sarai i chuan hlau thawng takin a pasal chu a va hmu a in then a du le du lo a zawt boka mahse maktak mai in changjia chuan in then thei an la ni lo thu le anin then chuan an company in a tor don thu lo shilin company tha chwa ma chu in nei anga lan dun angai thu a shil boka chumi zowa chaw sarai chu a in soifia theitur thu a shil boka sarai chuan a chung ti hne na changjian ani na dik tak a hria chwa to thu a shil ta a chu thu an hria chuan apa chu ni khoshilawin a om ta ngala a har le nu chuan thil om dan dik tak chu hria in a zia om le theita hlawa atuka changjia chuan press conference wa sain poisoi lo ani thua pawanga chu mai ba ka anu puine na anin hmangai zia po soi boka chumi zowa sarai chuan company IOA National Railways Roa telpe adila ani chuan alo phal saka ama iro chu achak lo iro chuan a company a chiat vek tur thu a shilta a mundanga jini chuan malo lave mekin social media lo laifa chuta chuan changjia ne na anin hmangina chu atak tak ani thole naw a pai mek thu asoya arai ti hriat na le khalem te po a pholang nge nge a video chu sarai po in lo enve in aril runa thoidam nan zu in taknika annuwa changjia chuan ron thlamuanin jini laka fa ani lo zia shila ma se engma finfiana ani lo awangin sarai po chuan oi mai theilo ti chuan sarai chuan ro man siamin a thian pa chu jini hne na tirin na ko mu torin a shilboka sarai thian pa chuan thiam takin na motor chuan medical certificate ani phot angai thu ashila sarai chuan jini hospital akalai chu zuiru in jinin doctor hne na a certificate ti danglam saktora thamna apelai chu thla ala a annuwa senior doctor hne na thil omdan shilin jini certificate dik tak chu alata a chu certificate chu changjia wathonin ani chuan mi zongzong mo theitura atlang zar ngala arai lo zia pondar omin changjia po puisoi lo ani le theita ani sarai chu lom thushil adu hle a amai ro chu anin po to lo ema wangin abi mai du lo sarai chu kholaya lo te mai maya ahnunga zuiru to alo omreng mai chuti lai chuan changjian ran bia in zuiru to ani tho lo shila changjia chuan a hlo thon pui hle a hote tirwatin sarai chu changjia pa in an shwaita a amai ro chu changjia pa chuan sarai ni na dik tak chu lo shebe to in gu chungkwa ati mingchia tho shilin abenga changjia alo thlen hnuwa apa chuan then ngal turin alo shila ma se ani chuan mamona ala nei tho shilin a chwa puita a an holam chuan sarai chuan apa a hmudu thu soin damdo ina choka awa hmu chu a hadam ta huai mai amai ro chu damdo ina tanga a chhuak le tu chu ni khoshilawin atlutar ngota a har chwale me chuan damdo in khoma lo murenga abula a thian pa lo omin anin komnai chu changjian ron hmuin a hnuwa sarai thian pa chu adopta a ma se chu pa chuan thian bak ani lo tho shilin sarai chuan changjia chu a hmangai ani ti abula soi thu shilta a chu mai baka mi ni atlan bodei awanga sarai in ai o angai thole she om tin jeng ator thu shil boka chu tho chuan changjiril ro khoi hle in awa umzui ta ngala sarai inen chuan thudonin changjia chuan atira tanga alo du tu em thole a hmangai zia shilin ngaidam turin angena sarai po chuan angai na to em thole hundang apek le theitu tho ashil tabok ani chumi zoa National Railways Roa chu aron langa chuta chuan sarai thil eitura sosu in damdoi alo tel awangin stage ani khoshilawin atlua damdoi in an shwai wata anasa tak tak ma in an chatman ta hlawa chuti lai chuan sosu I chuan sarai in allergy ani thole changjia nu pui chu zian mi ni nilavin sarai ani zok thote alo thedar cha maya atuka reporter hawin anu pa chu anan hwal ta thupa changjia chuan hunrem chang ala in sarai chu anu pui nu turin asomzuya ani po chuan aloram ti ve boka sarai bel pahlui u ngalo langin jini chu alo en tharana a in tura muthil na tilin khuma jini mu hilai chu thla lakpuya chumi zowa tu emoniana athil ti tur ati zo thu awashila chu pa chu changjia ni in u nganen inrem siamin abial no hlui jini laka phubalak nan ahmang alo ni a atopa chuan hlim takin
Sarai le changjia te chuan nu panun hlim tak an hmang ve thei ta ani.